La Falam episode 5 ama saina chungte kan lu thui main he channel hi milo subscribe saka notification bell on ma saphat turin ka hangin ma sa chawani episode 4 lama khan jo chuan jeju island an nom laya ano pan hun ta kha chuakin ami thla chuna hrom torna song ta kha ron lang chuakin arin lo tak main suno ron lang hlol ti chuan jo po anun luira phlak takata har chuakin suno mu chu a hlim hle chumi nu chuan an panin jo i thona chuan an lut ruwa ti chuan an ril tram em wang chuan ei turte an eya jo in suno a fen chuan a hlim ril ru hleya suno chuan en zui ngalin jo chuan ain nangin midangin anin ngai lo thu a hril suno po chuan ama ang meya atong thin chu alom ril ru hle chumi nu chuan suno chuan a hne na a mu tir khan jo chu nu le pa te mangai thei tak mela put thu le chumi wanga hlim reng thin mela put thu hrilin jo po chuan chu tianga midang ten an ngai thin chu alom thin thu hrila jo chuan anu le pa ten an thi sana tangin lungai le hreum taka om fo thin thu hrilin a churi la na chang pon lama chuan hlim dera tum fo thin thu hrilin chu tianga thlen chang chuan nui tam zual sovin a zir zual so thin thu hrila chu tianga ti chan chu atum ru na te a hlo na tur niin suno po chuan a ril ru na chang a piang chuan ama chu beturin a tia suno chuan a hne na chuan thotana tang enge kan tiang tina zota jo chuan school trip na ai kal don lo mi tina zota suno chuan a tel lawa mun danga kal thei lo thu le chumi wanga ma po school trip na kal ve lo turang chuan a insoya jo thung chuan ka kal du lo chan chu min zo don lo mi tina zot suno thung chuan a hriat kherangai lo thu le a chan chu ama in pei huna a hril thei thu hrilin ti chuan suno chuan a kal du na mun ber chu zot le in jo in ngai to vung nu chuan school trip na chuan an pahnia kal dun chu arem ti thu hrila thian po nei lo ma se suno a nei chuna tok ti na soibok chumi nu chuan jo chuan an la falam tiriturin a tia an la falam chu an tirita an pani chuan an hlim dun hle school trip ni chu ron thlengin jo le suno te po chuan hun hlimom takan mang duna an pania hun an mang dun thei chu nuaman ti hle chuti lai mek chuan hayong thung chu suno le jo te hun mang duna mu chuna omanuam zan lo chuti lai mek chuan group photo lak na tura chuan dukgu chu gulmi bula ding turin an ti mase gulmi chu dukwa bula ding chu a thin rim hle thalak po chu atui lovin dukku ero nuama ti hle thung chumi nu chuan thlen na tur lama chuan kalin hotel nuam taka chuan an in ngata chuta chuan jo chu a thian te thlen na chuan thlengin mase tu man an bedu lo hayong ron lang velein gulmi chuan lo ti dinga thil thril tur nei thu hrilin mase hayong chuna kalsan jo jeju island thuruk zong chu hrilatuma mase hayong chuan chung zong gulmi na hril chu enga ma ngai lovin gulmin suno hril tura ti po chu hayong chuan engtikong ma hril lo tur thu chu a hrila gulmi thung chuan suno du wangle jo ne na po then chu du berania hayong thung chuan ani gulmi ai chuan jo po ala that jok thu hrilin engtiang po chung thil zong chu a hril lo tur thu a hrila chumi nu chuan gulmi le thian ta chuan function na chuan performing suno hayong le jo te chu amu tan cheng lo hle chuti lai mek chuan dukku ero chuan gulmi lam lai chu thalo lak sak chara suno le hayong ata po chulai huna tang chuan chuakin jo po chu aron chuak ve ngala suno po chuan hayong a hriat lo zotin an pani chuan thian thata kan ni thu soin hayong po chuan a thla fal dun ta chuti lai mek chuan dukkuan gulmi lam lai en lai chuan gulmi chu ron kalina phone chu a chu saka chuta gulmi chuan a phone chu a paisak ngal chuta gulmi chuan dukku chu aten om thule dukkuan a hminga lam po chuan a hming po chu seiri lo tur chuan a tia ala falam chu vai khat po tiri to lo tur le alam lai thla po chu vai khat ma lo la to lova a hmu phak lo om tur chuan a tia ala falam lo ri ve chen chuan atina in ati za thin thu hril dukkuan ani chu mel tha ti wang chawani thu hrilin mase gulmi thung chuan topsan mak tur le amit mua chuan vai khat po ronin lan to lo tur chuan a tia chuan dukku ril ru chu tina hlein gulmi hne na chuan chu tiang khop chuan mo min lo huata tina zota gulmi chuan ni e tin group photo an lak tuma midang ta chaina kha I hrem tina zota gulmi chuan la falam po chu a huat zia soya ti chuan amit mua in lan to mi lo tur chuan tinon lein chulai huna tang chuan akal tanghala chulai huna chuan suno le jo te po chuan tu soi zong chu an lo ngai thla jo chuan dukku chu nem tum ma se ril runalu tuk chu akal ta zo chumi nu chuan zirlai mei che then khat le mi pathen khat ho chu
hun mang ho tur chuan aron kal khoma ti chuan game sang ti hovin an la falam on tur chuan in tia ti chuan an la falam chu onin aron rik deuh tlak ta chuan an hlim hlea ilsikan ala falam chu a on velo ni tin hriat chuan on ve turin an tia mase chu du lo jango po kil khata lo lai hle jojo po ron thleng ve ngal jango po engwanga on ngam lo nge ni chu zot lein on ngam lo chana chuan ilsika du wangan pu ti chuan jojo po chuan thilom dan chu a hrethiam ta midang ta chuan in dei tura lo tin ma se jango chu chulai hmuna tang chuna chok ngala jojo chuan jango chu zuin thilom dan zong chu azota ilsika du thu chu engwanga laka zep nge ani thu zota jango tung chuan olsam takai thena ka date ve theinan mo tin in ngai zona chu ani anga thil olsam ani lo thu soin ani anga ngai zong nei lai ranga mi padang kis ang mai mai thil olsam ani lo thu soin atu sei chuan jojo ril ru tin a hle tin suno ne na anin kis lai thalo lak sak tu kha ama ni thu hrilin chu chuan jojo ril ru tin a zual hlein engwange tin a zota jango thung chuan engdang ma sei lovin ilsika du wang nia sei nu chuan a kal tanghala jojo chuan thilom dan a hrathiam lo hle chumi nu chuan jojo i tui taka mu thil lain thil kang rim chu hria ti chuan room le lama thil kang chu hmuin me chedang ho chu an tlan chuaka mi pa ho po chuan thel tumin an lo boi pui mek boka jojo ina kang ani ti a hriat chuan a ril ruwa no panlai ron lang ti chuan no panlaia a hun khir khan tak to kha amutin chua po tum lo chuan no panlai mi ang khan che ta tuma jojo i ril ru chu boi vek toin mi pa ho chuan thelan tum ve mek boka chua thil ton mek chuan no panlaia anu le pate thi dan le ama dam chua dan kha a hria chua tira tukver lam chu panin tukver chu honatuma ma se hong thei si lo thil reng chu a hmu dana chuan ano panlai hunang vek kha na hmuwa ilsik po chu nge dik lo tin chhuwat an ngei thu chu a hrila jojo thung chuan thia lo thu hrilin hundanga chuna tlan sona ti chuan jojo chuna topa tukver pakhat chu a hong thei ta hlo mai jojo po chu angai tu na po chu aron film le tanta ma se no panglai ngai tu chuan tan chuan mang chiang mai ania ti chuan midang te ron lutin jojo chu an ko vaka ti chuan jojo po chu a song to na tang chuan ron har chuak theita midang ta chuan jojo che dan chu an hrathiam lo hlea ti chuan jojo chu rang taka chuakin anun hluina ti boi em wang chuan hroma ti hlea ti chuan atlan kona lama chuan suno nenin hmuin jojo po chuan suno hmu wang chuan alom hlea ti chuan suno chuan i thaim tia zotin jojo po chuan suno hmu wang chuan lom hlein suno tia kovin engma seilo chuan pan hnaya ti chuan suno chu avakua suno ne na chuan that lo thu le atana har satzia chu asoya suno po chuna chunga thil thleng chu a hrelo hlea jojo chuna thok that thei lo thu le chulai hmuna tanga kalbo du thu chu hrilin ti chuan an pahnih chuan an kal tanghala hayong chuan an kal liam tur chu lo hmuin ma se dan tum le engma sei zui lo chuna kal liam tir ta mea ti chuan jojo chuan suno hne na chuan khoyamani akal tu na lai hmuna kal pui tur chuan atia ti chuan an kal tanghal bok tuipui kama chuan kalin suno chuan helai hmuna hini kal fawem tina zota jojo chuna kal fo thu le achan po nu le pa te wap an paina hmun khanin jojo na ngai to chuan lungai mele mema suno po chuan jojo i kut chu lain vodati lo nan chuna kutnen chuan lain aipte chu azen tir vea suno chuan tuipui rim ka hriat voi khatna ni tin jojo chuna chan chu azota suno chuan an kal tumpa karle hotela ba ka om ngai lo thu hrilin anu le pa te chuan thil hlimom lampang an ti pui thin ngai lo thu a hrila ama chuan thla thlam thin zia le midang te hmu lai chawa chung ko hlim le hmangai ang bera an nan thin thu a hrila jojo hena chuan chung thil zong a hrila wang chuan a soi tam lu to kem tia zotin jojo chuan soi tamati lo thu le athu soi lai hmu nuam ti thu chu hrila ti chuan suno chuan a thuruk zong chu a hril vek to thu chu a hne na chuan a hrila chumi nu chuan hotel lampang chu panan tum le meka ma se kong laka chuan suno an motor le lama lo tlana en lo wang chuan chulai hmuna chuan accident an tok pal hlo meya chuti kong siran le mek lai chuan jojo chu ron har chuakin amai ro chu suno zok chu ni kho hrelowa a om chu va hmuwa ti chuan a ril ru chuan suno chu har chuak ram tura ngenin anuna suno lo langa tang a hlim zia le suno hmangai zia chu angai to leta
atana omreng thin suno chu har chuak ram tur chu na nge na tina thuruk azeplat thin kha ngai toilet lein anu le pa te chuan an chung ko har sat na wang le leiban nga lu tu ka wang chuan an chung ko nun na nge chu la kan tuma ma se jo chu azana chuan har chokin mei khu le dam doi chu mu anu le pa te ro kai tho turanum to lo a hlau mangang le thlabar chu chhona tur le puitu tur zonga ma se tu manom si lo ti chuan jo po chu ni kho thalo chuan om ve ta nga la atu soinu nung ber chu suno tho tura angin na chu ania chumi nu chuan episode 1 a kumli nu khalo lang le in la falam chu lar to hle in mun sang sang a chuna OST te ale khabu te le social media sang sang a chuna lar hle a ma se chu tia lar wang lai taka ton mek lai chuan le lama adu lo tu an lo pung ve mek bok chu ti lai chuan in nei na ron langin chulai hmuna chuan jo chu waitress angin a thoka tin nu pathar te po chu anin hmang in alan tir nan an la falam chu on turin an tia ti chuan an la falam chu onin aron ri tlang mi pui ho pon phur hle chumi nu chuan jo chu a holama skating na chuan cholin an nun hlui a hre chuak suno ne na helai hmuna skating an ti lai vel te kha hre chuakin tuna chuna ma me ni ta chu alunga lengin a thilunga chuan suno ron lang thar hle a ti chuan jo chu anu tei dora chuan a vatleng ta anu tei chuan lo ngak reng toin anu tei chuan a hne na chuan un noi kha chawa engwanga rul nge ni zotin jo chuan college chun som du wanga poisa pek lem thu hrilin anu tei ro chuan college chun som du wang mei meya anun shom taka mang chu re thiam lo hle kal tolova napa ngai zong zok tur chuan atia ti chuan a leiba te arang lamina rul thei zok don ani thu chu a hrila jo po chuan part time job danga zon thu hrilin chhuwa chu tuma anu tei chuan tuna poi du dan dana omila tum ta sia tin jo chu aril ru ti nom lo pha hle ti chuna tuk chuna na thona thara chuan kalin bungrua te chu adana hmun tur dik taka da tura kal tur chuan an tia ti chuan jo kong kan don lai tak chuan wana chuan la falam lo om jo po chuan thil a hre chuak ngal midang te ho po chuan la falam chu nalan tin makan ti hle a jo chuan en po en zui to lem lovin ma se hmalam pang va en chuan arin lo lutukin suno va mu jo chuna zon tak me suno lo om reng chu makatin athin phu po rang kher mei jo chuan aril ru te chuan a hriat thin suno kha angai nan hun man thin zong ta kha angai to aleta suno ne nanin mangai thin zia te kha ngai toiletin ala thlel hle a ti chuan kongpui kan hun chu ron thlengin midang ho chu kongpui kan tum chuan an phe sowa kongpui le lama tang po chuan suno te ho po chu ron phei vein jo po chuan thodep de pa chuan kongpui chu kan veta suno po chu ron kalma ve zailin anin nei nu chuan jo la falam aron ni tlang mai ti chuan jo chuan a phone chu enin mangai tu pakhata bul hnaya chuan omani ti chu aron hrilta angai tu na chuan suno a ani ring ava en phei chuan abula hayong aron kal vele atu zok chuan nge ala falam chu tiri a hla thei talo angai tu na chuan hayong a po chu ani theina hria a chan chu a ma tang to lo hriat to wangnin ti chuan jo chuan an pahnia mloder ang chung chuan suno le hayong ata chu an sira chuan apel felta ma se jo in an pahnia apel fel nu chuan hayong ero chuan amani ti hriat mel tak chuan ron en let ti chuan jo po chu ava hoilet ma se suno zok chu meiche pakhat chuan alo kwa jo chuan ava hmu chuan a hril hei kher mai ti chuan jo po chu chulai hmuna tang chuan a kal ta ngala ti chuan Jeju Island kha ron lang lein suno ne na hospital an hroina khan suno lo om to lo jo chuan biak tu mengang ma se atlang thei lo chuminu chuan hayong an hena kalin suno biak thei dan tur chu azota an chet sual ni tanga a hmule to mi lo thu hrilin hospital chuan hu tang khan school a po chu na lakal le mi alwa hayong po chu na that lo te zotin jo po chu na ni chu a that thu a hrila tin suno te address hril tur chu na ngen boka jo chuan suno chu ni tam taka hmu to lo wang le anin biak to ngai lo wang chuan alunga leng hle a ni khat chu duk ku anen chuan in hmuin an pani chuan an ti du na jo chuan gulmi la du reng em tia zotin duk ku po chuan a hne na chuan thei hil harati thu a hril ma se eng ti kong pana pom don lo ti chu si gulmi chu a mei che du ma sak berania ani anga mel tha chu ala hmu ngai lo thu hrilin
Mase ma hober tu chu ani boxi. Amanga ril runa le hrema umlo tur chuan Jojo chu acha. Ti chuan an pahnia anin thla zo nu chuan dukku chuan. Aril rutinom nan kan du berte la falam ti rik lo na chu athona. Chumi nu chuan hayong chuan suno nu le pa tenom lo lai nia ron kalvat tur chuan a hrila. Man mo tak chuan Jojo chu anin lampan chuan a kal tanghal. Hayong chuan Jojo chu in chunga lu turin a ti lai mek chuan. A chung te chu ron hoin garasa chuan an pahnih chuan an biruta a. Suno pa chuan suno chu iwe se a thon le tura tin. Jojo po chu a hmu le theitak silo wang chuan beidong tak chuan a ho le ta. Anun hluya tang chuan ron kir lein chuta tang chuan Jojo po chuan dukua thil thon chu mang ve tanin. Ala falam chu rile theito lo tur chuan asiam ta zok ani. Tin hayong aron lang vele in basa chuang lai chuan a hmaa Jojo in basa nga na thin kha muin. Le ka thema utok lema siam te kha a hre chuaka. Amit thla chuan Jojo i hlim lai melte muin. Hun kal to te chu angai ema chu ti lai tak chuan. Jojo i ngei mei chuan bas chu aron chang le ta. Bas nunga tang chuan hayong chuan aron en. Ti chuan basa tang chuan ron chukin ma se bas te na chuan alo to lo. Hun kal to lo lang lein Jojo chuan. La falam chung changa thil thalo tak chu enin. Suno po chuan chu mi chung chang chu alo en ve mek boka. Tin suno chu. La falam bets club a chuan telin. Achan po la falam rizing ber pola ni wang chu niya. Chumi nu chuan suno le hayong ata chu anin bia. Tin hayong chu paka len vel mek lai chuan. Papakhat chuan laf alam in on na phone tam tak charin. Anhan en chian chuan laf alam te chu alo la in on vek maya. Chu mi te nu pa po chuan makti hlein. Chuta abula chuan ruang tam tak mai chu an muta. Hayong po chuan muin. Chung ruang hau zong sai chu engwanga thinge ni ti chu tu ma chuan an thalo. Heng thina te hi laf alam ina ken telem ni ti chuan an in zor theu loma. Ti chuan he episode hi atop le ta. Episode dang munam tak tak inen du ni chuan he channel hi milo subscribe saka. Video thara piang te milo en saka like a comment thin turin kan ngen chewani.